Awle, chibai vek ule. Hei tun tumah hianin ah ka bulah hian hei ka pi pi Nokungi kum 107, kum 1919 May ni 15 aw May ni 15 khan a lo piang a. Tichuan kumin hi a kum 107 na niin tuna a Mizoram huap ang pawhin kan hriat sual loh chuanin Mizoram huapa mihring dam lai mekah chuanin dam rei ber nia kan kan han hriat a ni a. Tu chumah hianin hei ka rin aiin a lo la intichak thei daih leh nghal a, ah kaih te a ngai dawn maw ka ti a, amahin a la kal le le mai a, chungte pawh chu kan thlir a kan hmu zel turah a ngai ta ila. Tichuan hetah hian hei a fate ho a awm ang ang in tunah hian hei min thutpui thei dawn a, a lawmawm khawp mai a tichuanin fa hi pariat a nei a chuan chungte pawh chu nakinah kan la rawn sawi chiang zel ang a eh hetah hianin a hmasain a fate ho hi a inhmelhriatna nei lawk ta sela ka pi kha hetah hianin a ka pi han insawi ve reng reng la tiraw. Nokungi. Aw pi Nokungi a ni a Chuan hetah hian a fate hi kha le. Dothangi. Dothangi nia ni hi fa unau zinga upa ber. Tiraw? Aw chuan kha tami kha in sei ve rawh le. Thanchhungi. Aw pi Thanchhungi ani hi a pahnih a fate zinga pahnihna. Pathumna. Aw a pathumna. Chuan an inkar ami hi a boral tawh tihna ami? Aw, ka u nena an inkar ami, ka Upa F Zakhuma. Upa F Zakhuma. Aw, Covid laiin a boral ti rawh. Eh, Upa F Zakhuma hi Covid laiin a boral a, chu chu a fa mipa zinga boral, a fate zinga boral awm chhun a la ni. Chuan hetah hian ka pi hi han insawi phei zel ula. F Zamawi. Umm, chuan a dang kha. F Vanlal Avi. Ah, hetah khan. F Lalrozami. Aw F Lalrozami aw naupang ber. Chuan tun tumah hianin tunge rawn mi rawn thut pui thei lo. F Sangluti e leh F Zatawna. Aw a dam lai zingah mi a fate zinga pahnihin min thut pui thei lova pakhat hi boral tawh a tiraw tiang vel chu a ni a. Chuan hei i ka pi hi eng eng emaw ah Ah min lo pui zauh zauh dawn a, a fate ho hian vawiin em em thutpui thei kan lawm em em a, khawi khaw chhuak ngei nih i pianna i seilenna i pianna khua kha i la hria em? Tual bung a ni ve mai thei a ni, e vanchung bung. Vanchung bung zawk. Vanchung Ka u bung a. pawh vanchung bung a nia. Ngopa ram. Ngopa ram. A nih chuan chu chu Ngopa khaw bul tihna a ni maw? Tunah chumi khua chu a la awm em? A chang changin an inbawk thin. Keini A nih pawh chu. bawk a ni mai ka pianna chu. Aw, bawk khua. Aw, bawk. Bawk a nih laiin tah chuan i piang a ni maw? A niang. Tunah chuan a khua kha a awm tawh lo. Ka u vanchung bunga ni tlat. A nih tak chu. E, chuan maw, i pasal kha engtik kum anga i neih kha? I kum sawm pasat, kum 18 ka ni. E, i va la chhinchhiah thei zawk ve. I hriatna la tha hle mai a. Ka hre thei vek e lo. Aw, hei ka pi hi a beng hi a chak lutuk tawh lo e an ti nain a ri hriatna la tha khawp mai a tiin a hriatna hrim hrim pawhin a tha a. Pathian malsawmna a dawng nasa khawp mai a, lawmawm khawp mai a. I helai hianin hei hetah hianin hei an inneih certificate hi a fa ten ti hianin an lo la dah that sak a. Hei kan chhiar lang lawk ang aw. Inneihna lehkha number 73 mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawiin awm se la he lehkha hian Zothuama Ngopa leh Nokungi Ngopa Kristian biak danin engmah thulh lovin Pathian ruat ang bawka awm dun turin dam chhungin Inkhawngaihin, inthlamuanin, inchawimawiin, hrisel pawhin, bawrhsawm pawhin, inchawimawiin, thianghlim leh rinawm taka invawng turin an intiam a, an innei tih a entir a. Pathianin heng mihring pahnih pum khata awm chu malsawm sak rawh se, an chungah ni angin eng sela, thlamuan rawh se, thatna leh zah ngaihna intikhat rawh se. Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se tiin hretute hi Lianruma leh Zahnghaki te an ni a. Chuan Zanghaki hi in inneia i thiannu tihna a ni maw? A nih chu. Chuan Pastor inneihtirtu hi S hnuna a inti enge S hi enge awmzia? Siam hnuna a nia. Ralte. A ni maw? Siam hnuna ralte tihna a nih chu. Chuan in inneih ni hi July ni 12 1938 inneihna hmun hi Lamzawl tih a ni a. Hei ah rose eng nge ni a pang pangpar a colour zawng zawng nen hian ti hian engkim hi a la original khawp mai a faten ti hian an dah that sak a a hlu tak zet a ni kum sangkhat zakua sawm leh sangkhat zakua sawmthum pariat kumah khan pasal a nei a. Sap hun lai a nia Aw. ih ka mi taka kha ih Hei tunah chuan an hman tawh hlek loh hi. Hmanlai chuan keini hun chu sap hun an ti. Eh, a ni maw? A nih chuan sap hun an tih khan sap ho te kha hmaichhanah i hmu ve em? Hmu e. Tu tute nge i hmuh sap missionary te kha? I Buanga Buanga. Pu Buanga. Pu Buanga. Aw. Chu lo ka tu nge ni kha ka. Sap upa em ni? Umm. Eh. Hmeichhia. A ni maw? Hmeichhia chu tu nge i hmuh? Eh ka hre tawh lo ang. Sakawr chunga lo chuang kha. A hming ka hre lo. Eh. Eh Pipuii maw? Aw Pipuii. Eh. Sakawr var chungah a rawn chuang ngopa kei pawn ka hmu lo. Eh a ni maw? Sakawr var chungah a chuang in i hmu a maw? Aw keimah ka hmu. Eh a ni tak chu. A hmeltha em chu tih lai chuan? Eh hmeltha rapthlak lutuk. A ni leh in hmu in hmu duh em? Hmu duh e kan zui dul dul a maw? Chuanin i eh biakin chhak lawk hi kan in a nia maw? Chuan biakin kawnah khan thu an sawi tir a. Chuan a thusawi kha an nui nasa lutuk a maw? Chuan umm Pathian su a lian ber a chuan a dawtah mipui su a tia kha kha mipui an nui dur dur le Pastor inah a thleng. Pathian chu a tihna maw? Aw. Pathian chu a lian ber a tih tumna khan. Pathian chu a lian ber a a dawtah mipui thu a tihna. Chuan i kan pastor chu maw ka lai khan Pu Lalruma. A van ngaihnawm ve chung vel te pawh chu han sawi vak kha chak awm hle mai te lo. Umm a ni le ka pi hi maw ka pi i in in pa nen hian in inngaizawng rei ve em? Rei teh lo e a. I ni engzat nge thla engzat nge in inngaihzawn ve kum engzah vel nge? Vawi khat mah hi kan inah lo leng lo a, ih chuti chuanin min rawn bet tawp mai a, ka u in min neih tir alawm. E, a nu leh pa ten an rawn bet tawp mai che a ni maw? Chuan in leh in inneih chuan maw hei i hmangaih nghal mai tihna a mi? Ah, i aw ni mai e, i A van tha ka ve. ka nu chuanin maw i ka nu ka inleng lo tawp nei ai chuan i heti ka inleng lo tawp nei ai chuan ka inleng pa hi ti hian ka nu chuan Kan nei anga phawt a na i ka lo nuam ka tih loh chuan ka lo chhuak leng a, ka inleng pa hi ka nei leh mai ang ka tia. Mai mai rawk rawk a che i a e mai a duh tawh nang che nu thawi a sin i nih dawn min ti. Ehe a ni maw? A nih leh Kum 70 i niin pasal i nei ta tiraw? Aw 18 i niin pasal i nei a, chuan in inneih lai khan maw in hun lai khan kum 18 i nih khan nula tak i ni tawh em? Ni vak lo. Kan la tleirawl lutuk. Aw a ni tak chu. A nih chung la chuanin in tuna i pasal nen hian khawkhat a mi in ni? Ni e veng khat leh nghal. Chuti chuan vawi khat mah kan inah hian a lo leng lo va, ih a chhungte min duh avang khan min be tawp aniang chu. Chuan ni leh Ih ramhnuaia thing phurh dun tiang chi te kha in nei ve em? Nei lo. E. Ani leh midang tlangval thingkhur dunpui te nei ve em? Nei lo reng reng. Ani leh tlangval in an rim ve thin che em? Aw, engtin a? Tlangval inleng zan lamah te i nei ve thin em? An lo rim ngai che em? Nei thin e a, chu kan sawi zel ang a. Kan sawi teh, ka ngaithla chak. A, kan pa chuan maw i Buaia leh Major Buaia kha kha leh Vankunga leh Chu ka inleng pa leh i Sangbera kha kan lo awm a, a lo lut ve ta hlawl mai a, chu chu chumi chuan thutthleng chu kan pe ve ta bawk a, ka chhak sirah khan a awm a. Engmawi pek? Thutthleng. I Buaia kha uang khawp a, mak pathar mak eh mak palal mak palal a tia i tibur hmuam ta ila a dam hman ang emaw chutiang chuan eh kei chu ka haw leh ta nge aw a tia a haw leh ta mai a chu chu ka A lo kan inhmu a ni mai. In man in vawi khat chiah a lo leng ve tihna a ni maw? Chu pawh chu A van tha ve. Tihbur hmuam dah pawh a thu nang. Chuti khawp chu. In van inrim rei lo em em ve. A nih leh chula chuan a rukin hmel tha i ti ve tho em? Ti tho lo. Ka u in e. Chutia min rawn biak tak chuanin in leh ka u hi an inah khan a cheng tlat a, tha hi a ti lutuk a, i ka u chuan midang i neih Midang i neih chuan ih hemi neih loh chuan in in insawi ni pawhin ka feh daih ang a tia chuti em em chu kan ti ta a ni. Eh a nih chu. Chuan in inneih hnu khan i hmangaih chho ta zel mai tihna a ni maw? Eh Kan sawi zel ang a maw? A sawi zel rawh, a ngaihnawm lutuk. Kan inbe vak lo va. In inneih hnuah maw? Aw, Kapsanga pa hi a tha khawp a, i ka nu in ka u ti rawh a tia, ka hreh em em mai a, Saibuaia pa i ti rawh a ti bawk a. A ka hreh khawp a, Kapsanga pa zawk kha chu ka u ka ni tia, Ei! a ti ta vat mai a, tirah chuan a tan hnuah khan a beng a chhet a, chung lai chuan a la chhet vak lo. Umm a tha ta em em mai a, ka ngam ve ta a ni. I kan pa aiin Kapsanga pa ka ngaina hma zawk. Tunge Kapsanga chu? Tita Kapsanga tita kha. E, Tuikual pu Kapsanga, OF Kapsanga boral ta kha maw? Aw, nih tak chu a. Kha mi kha kan pa te up Upa ber fapa a nih kha. E, a lo nih tak chu a. Ka zuk awm chuan Kapsanga chuan ka nute min lo ti nghal mai. E, a nih chu. A nih leh maw? Ka tih hun lai khan lawi that zan tih te kha in la hmang em kha? Hmang e a. Lawi chhiat zan a awm a. I lawi that zan a awm a. Hmui kai zan a awm leh pathum a awm. Enge hmui kai zan chu han sawi fiah teh? E, kan hmui kan la. Thawmhnaw an lak vawi thumna ang a ni. Vawi vawi thum a awm. E, e, khami la la hmui ang lo kha maw? An hmui kha a zan thumna an la. E, a lo nih chu. A zan thumna a hmui kai zan chu enge ni a tawp zan. Inkut suih tawp zan ang deuh a ni maw tiraw? Aw, ni e. Ae, a van tha ve. Tha zan khan an invawm vak thin tih te ka sawi rawh. A ni leh maw, in inneih khan maw? A zan hmasa ber kha enge ni kha? I lawi chhiat zan. Lawi chhiat zan chuanin engtin nge in inneih laiin nangmahni bikah khan i la sawi thei em? Aw. Engtin nge in awm dan han sawi chhin teh? I Kan zuk lawi a thian nen khan chu chu rei vak awm lovin kan haw leh a, i a zan leh chu lawi that a nia kan riak. Lawi that zanah chuan ni leh lawi chal khan a hruai ve che vem? Hruai e, lawi chal chuan hlawh nei lo. I enge a hlawh? Lawi chal hlawh kha cheng a ni lo mi? E, chuan Mipa in nge hmeichhia in an Mipa. Mipa lampang in an lo pe maw? Aw. Eh, a nih chu. A nih leh, zanah nge chhunah in lawi? Zanah. Mhm. Zanah hlir. Eh, a nih leh tlangval ten an lo chheih buai ve che ve em? Buai lo. Eh. A hnu leh kha chuan an sual lutuk a, bawng ek sawh ten bawla ten an intheh a, a rap thlak a sin hman lai kha chu. Chuan nangmahni bikah chuan chutiang harsatna engmah in tawng lo a ni maw? Tawng lo. A ni tak chu. Ka nu hi maw nula nungchang tha leh la leh thiam a nia. Chu chu an rawn ral biak tawp a nih chu. Umm ka ka pa ka pa te hian. Dan vela nu leh Pinhuni khan min duh lutuk a, i chu chu kan pa inleng nei hlek lo kha Ka nei ta chawt mai a nih chu. A nih leh ni chin a maw? Aw. Ka inleng pa i tih fo kha i ngaihzawng ve deuh tihna mi? Eh, mirim nula tu lo. Eh aw. Chu chu. Marawh. Aw, chu chu. A van tha em. A ni le. I a rim tan tirh che in kum engzat vel nge ni ang? Eh, ka hre lo. 14, 15 bawr vel a ni ang a. Aw, ni tawh ang. Umm, a rim hmasak Lai vel te chuanin i zak thin awm. Zak e, i i e. Powder te hi i lehkha te hian tlem te hian an zinna hian an rawn fun a, chu chu chhunah pawh kan inhnawih ngam lo va, zan thla engah hian oh Mi engah kan inhnawih a, ka pawh em min hria ngem kan la ti. Powder pawh kha i inhnawih lang ngam lo tihna a ni maw? Deuh lo mai. Tunlai nen chuan a van inthlau ve. A nih darthlalang te kha in nei ve em? Nei ve. Umm, inbih ve nasa awm. Nia, chang chang chuan kan inbih ve thin. Nga tinge a chang chang a i tih kher a? I, mipa hmuah te i inhmuh reng reng a, darthlalang a in en te kha a Kan insawi duh alawm. A van tha tak em. Aw, hmanlai nunah khanin hmeichhe nun kha a lo chep hle a ni tiraw? Chep e, chu chu maw? Hei, hetiang ang pawnfen hi kan feng lo a, tah kan feng a, i Lalkhawli leh Kulalhnuai leh I tunge ni veng chak a ka thiannu kha ni lo i Thangpui Lali chu chuan petticoat an tia tiang hian han feng a. Maw a hming kha eng maw? Petticoat an ti. Petticoat maw? Aw chu chu i an van zak. thei lo ber awm e kan ti hut hut a, kan feng ta vek sia. Hei tuna ka pi pawn fen ang deuh hi ni chu tiraw? Hetiang ang hi nula in an fen khan an van zak thei lo an tia nih chu. Nia. Tunlai khawvel nen khan lo an inthlau ta em tiraw? Ngopa khua anni pathum chauh khan an feng a, kan sawi hut hut. Anih tak chu mawle a. Anih chuan chunglai chuan maw hnawih sen hmui hnawih sen te hi in inhnawih lem lo a mi? Hnawih lo. Hnawih sen lam hi chu a awm lo. Anih leh maw khatih lai hun khan maw Hetiang ang pawn fen in fen ngam loh chuan enge puan in bih mai tihna a mi? Kan ta i a sin leh a varin kan tial. A sen leh a varin in tial a chu chu in bih ve mai tihna a ni maw? Kawngchilh kan nei. Maw? Kawngchilh. Kawngchilh hei. Ka pi tui in duh em? Tui in lawk rawh aw. Ka u dan hnuai hianin a nei hmasa pawl ah deuh ah ka u dan hnuai an tang ve a. I zak lo maw ni khatiang i fen le ka ti ka ti. Eh, a nih tak chu, nih tak chu. A ni maw? A nih leh chumi puan in bih thin a chu maw? Mahni tah ngei kha in bih mai tihna a ni maw? Aw, kawr pawh hi tah hianin I a dumin kan ti a, chu chu tah hian kan ti leh a, nghawng kan ti dum leh a, kan tah hlir kan ha. A nih leh ban a ban tlang hmawr leh a nghawng tlang hmawr a dum in tih bak chu maw a taksa lai kha a var tihna a ni. Chu chu in la in la tah a kha maw in puan tah a kha a la a kha. Nangmahni siam vek a mi? Aw. Lapua atangin min siam kha. Aw. Chhungmami pawh hi vawi khat tawin a a tah sak a i nga nge hnathawh kawr nen nge rawn chhuah mai an tia a duh lo a a dah mawle. A sikul kaina ah khanin Hetia hmuia an kai a mihring in an tah kha maw sikul ah ka han ha vawi khat Pu Laldawla khan chhung hi kan hotupa nia kha kha. Ngatinge hnathawh kawr nen sikul i lo kai mai a tia, chuta tang chuan ka ha tawh lo hrim hrim e. A lo kal a phel a dah hmak. A nih leh chung la chuan maw in inkhawm ve thin ang a tiraw? Aw. Enge inkhawm ni ah khan i inchei nan in hman? Chu chu chumi chu tual tah vek kan hmang. A themthiam in an hat nal deuh a them. Ka han tleirawl tir kha ka pu dar kanga lo hawng a, Chahpuia i sikul a rawn kai avang khan ka kawr chauh hi rawn hawn a, zangha ki kawr a hawn ve lo va, ka nu siam kung hi a vui a vui a, ih kei kha ka thiante khan a mi rethei berin vai kawr a ha min ti huai huai. A nih tak chi. Chu chu ih ka vai kawr hak hmasak ber a ni. Chu ka thiante chuan tah kawr an la ha. A nih chuan mahni Mizo ina nangmahni ho ina in tah ngei ni lo kha chu vai kawr in ti tawp mai ni maw? Mahni tual tah kawr ngei In in tual tah puan ngei in inbel loh chuan in zak tlat mai tihna a ni maw? Ler kawh lutuk ah in inngai mai tihna a mi? A ni deuh ber em? A ni tak chu. Ka. Ka kawr hak chu hming thang khawp asin. Eh, a ni leh e, nichin a i sawi kha maw? Umm, ka inleng pa min rim nula tu i tih kha, pasal i neih tak kah khan maw a tuar ve em? A tuar ve bawk ang chu. Umm, a hnuah pasal i neih hnu khan in inhmu leh anga tiraw? Aw hmu e. A hreawm ve em? Kan kawmthlang nula a nei a, a van duai a, ih kan kawmthlang nula van chhung hi a nei a, umm. A nau nei kha tha thei ta lo an inthen a, van kuai a nei leh a, van kuai chu fa ngah duah sia a a leh a, nupui lovin a thi alawm. Umm, ka pi hi a mak khawp mai a, kum 700 lai ni tawhah chuanin a hriatna hi a la tha em em mai a ni. Hetiang taka a hriatna la tha lutuk mai hi Pathian malsawmna hi a va han dawng teh lul em. A lawmawm tiraw? A hlu khawp mai nangmah ang rualah hian maw hetiang taka an hun lai, an vang lai, an naupan lai te chiang taka la sawi fak fak thei hi an awm meuh lo a ni. Mizo zo hnahthlak te zingah hian maw chuan a ni leh maw e enge sawi duh i nei mi? Aw ka sawi duh chu maw. Chiahpuiah chuanin ka pum kha a na ta vak mai a, kha kha ih ka pan ka thawi ang che tia ka pa la dam a, chulai chuan ih ka pa chhunga hi a chah a khawdung sei a mi. Ka duh lo Pathian thu ka awih ka inkhawm ka tia min thawi lui a vawk te phurh an tia ih paikawng chhe em em hianin an chep phek a min phurh tir a kha kha ka thin a rim a ka thiante khan field ah khanin Ih ka mah khan min rawn en huai huai a, chuti chuan ka phur a, zawi tein keuh riai riai rawh an ti a, ka thin a rim a tian kan keuh zawk mai a, a chhuak ta daih mai a. I vawk te phurh chu maw? Aw kha kha ah. Ka pa chhunga te ka pa te hun an um a, an um rei khawp mai a. A ni chu engmaw chu chu engvangin maw i pa chuan ka thawi ang che tihna chhan Ka pum a na. E i pum nat avang khan. Aw min thawi a ti hian min chham a, a hrai ei ang an tia. Ka duh teuh lo a ka biru bo daih. Chutah chuanin vawkte kha an chhum a, a thawitu khan a ei ngei tur a nia tia Pu Vina mawle kan kha kha ih kei chuan ka biru bo daih a ka ei lo ka duh lo a. Ani chuanin Pathian thu ka awi ka tih pawhin awi hek lo. Ani chu chumi inthawina chu maw an talh a. Talh talh tur tih na an ta. Chuan tu chu. An talh a, a hmunah khan i tui te an keng vek a bel te an chhum hmin a an ei a an lo hawng. E a ni maw? A nih tak chu nih tak chu. Chuan a nih leh maw? E chutiang vel chu a lo ni ta tiraw? Chuan Kristian ka ni tawh i ni ta. Tah chuanin chutih hun lai chuan maw Kristian ni lo kha an la tam ve tho tih na a ni. E tam e, ka pa te pawh ka nu te pawh Pathian chuan awi lo vek. An hel ve nasa em? Engtin nge Kristian ho kha an hmusit nge engtin nge an tih dan? An hmusit leh sit lo chu ka hre chuang lo. A nih leh chung lai vel chuan maw enge ni kha Mizo ina maw hei chheih lam nan tan te kan hman thin. Chawlh tui ning zu dawn a mi sawm lo la han tih ang chi te kha hei eh i hria em? Chulai tak chu Chauhra chu ka hre lo. A nih leh Ngopa lampang atang khian maw khati ang Mizo ina folk folk song kan tih thin ih enge ni hnam. Mizo hnam zia rang pho lanna hla kan tih ang chi maw? Chheih lam hla ang chi te kha. Ngopa atanga hla lo chhuak te kha a awm deuh thin khan ka hria a. Khang te kha i sawi thei em? Sawi thei e. A nih leh a hla a hla kha han sawi chhin teh. Lalhmingthangpa Lanlai bunga nga chhuam e, a parni dil kaina tlang liai luai han tia. Kan in atangin khilai ang lek khi alawm. Engmaw An sikul chu a parni dil. A parni dil maw? Aw. Chu chu tunlaiah hian chu chu eng school ang nge niang? Aw. Primary kan tih ang hi mi eh middle school hi maw? Aw. Umm. I. A nih leh eng nge chu chu ih chung te chu hla thu ah khan a tel na chhan kha han sawi fiah teh. Ngopa lal. Ngopa lal. Lal Zetdinga. Aw. Chu chu lal hminga chu a fa upa ber a nia. Aw. I Lalhmingthangpa Lanlaibung ang a thuam e, a parni dil kaina tlang lei luai an tia, hei hengah pawh kan hmuh reng kha. A ni, aw ka pi hianin Lalhmingthangpa tih hi hei ka pi fanu hianin khalai kha min sawi fiah sak leh lawk teh se khalai kha engtin nge Ngopa ah khanin Eh Lalhmingthangpa kha tu nge ni a, la ngo Ngopa lal nge ni khalai vel kha min sawi fiah sak lawk rawh se aw. Ngopa lal kha Pu Lalzidinga a nia, Pu Lalzidinga kha ih Mizoramah chuanin lal lal fate zinga mat Sailo lal zinga ih matric pass hmasa ber a an sawi a nia. Mizoram pum huap ah aw. Aw kha khanin ih Ngopa ah khan Upper Middle an tia tuna Middle School kan tih hi hei hi Primary dawt chiah hi hei hi a hawng ta a chutah hla an phuah chu Middle School bul lawkah chuanin chawnpui te pawh a phun. A thu angin ka hre tawh lo kha ti kha hriam kan hriam ka ring a thu ka hre tawh lo aw chhei lam hla ka ti mai aw khami hla kha ni i naupan lai vel khan maw enge i naupan hun lai te kha Aaa i sawi theih chin chin ang te kha han sawi chhin teh hei i duh dan tak kha han sawi chhin teh kan naupan lai chuanin Kan naupan lai chuanin i Dawlbuk a awm a chu chu thingtlang kan kuai thin a i kei chu ka ka u ta ka u keuh tur hi ka tia Ka nu fahra rethei kan nia, ka u ber hi ka nun a hruai a, a thing a thing nawi keuh tur chu ka phurh sak ve thin a, luah loh lungdi hi kan sa reng reng thin. Umm a nih luah loh lungdi chu maw? Umm engtin nge inhriat dan a kha A phuahtu te kha i hria nge ni a, a satu i hria nge engtin nge khalai kha han sawi chiang teh. Ka padar chhunga phuah. I padar chhunga chu i tan khan eng nge a nih? I padar chhunga nen chuan in kan inchhung lo. Amah nen chuan a reiah i Kan inchhung chauh a nupui neih chinah. E, Lua loh lungdi tih hla kha kan hre thun ka reng a kha, Lua loh lungdi nghil ni i awm lo tih kha. Umm, ka mi kha mi hei mi tam tak hianin Pu Vankhama te Pu Lalzova an maw khatiang te kha a a phuah niin ka hria tih a sawi hi tam thin a, ka pi hian a phuahtu hi a lo la hre chiang khawp mai a. Pu Dar chhunga maw Pu Dar chhunga phuah a ni e a tia a ang erawh aw ka pi hianin a tan han a kil kel a han sawi leh hei an chhan chu an kum a upa ve tawh a a chang chuan han bang hriat ruai te pawh a nia tin an rilrua han hriat chian zual lai bik kha an han sawi leh phawng phawng tawp a ni mai a engtin nge kan sawi ang a inkah puk chaw deuh leka thil sawi kha an tan a harsa tawh a ni chuvang chuan khalai kha ngaw rawh u I thil pawimawh deuh niin ka hria a, hla phuahtute chungchanga hi. Chu chu ka pi ina a sawi chhawn a ni emaw a fate zingah hian in hre chiang in awm tho ka ring a. Khalai kha a. A sawi thin dan eng emaw kha han sawi chhawng theiin awm mai em? Tunge sawi ang? Ka hei keng rawh le. Pu Dar chhunga Pu Dar chhunga nen khan maw an inngaizawng a kum thum an inlawm a, chuan Pu Dar chhunga kha nen khanin inneih khan duh a, mahse a nula ih A phuah chhan chu maw? Aw chhungbuai chu a ngaihzawng a ni ta maw? Chhungbuai ih nuta te khanin ih dar chhunga kha nei an phal lo nih chu. Chuan ih dar chhunga te khan ri thei avangin chuan umm chu pawi te hmel tha a tih kha maw? Kha kha nei rawh se an mi tha sia i i nuam sa ang an ti tlat a ah a chhung te khan maw? Chuan tikhanin a dam lo ta nih chu a nula chu maw? Chuan ah ih enge enge i duh ber sawi rawh an tia a nula chu maw a chhung ten dar chhunga hmuh a tia an phal chuang lo a. Hmuh kha min hmuh tir ula kan inbe lo ang a, hmel chiah kan inhmu ang. A nula khan a tih pawhin an hmuh tir phal lo a, chuanin a thih hnuah tikhan a hmeichhia kha a thi ta a nih chu. Chuan a thih hnuah khanin a chhungte khanin. Chhungte chhungte an tia an ko thin a, chu chu hawi pawh hawi duh bik lo a nih chu. Tikhanin ih chhungbuai kha tualbungah a thi a maw? Ngo upa per bual tualbung a nih chu. Ngo upa atanga hla vak lo a nia maw? Tah chuanin ih ka tia ih a thlanah khanin chhawkhlei hnuaiah A mu tlat a, a thla ei a nupui aw a bialnu thlan bulah chuan maw chuanin hei chumi hnuah chuan nupui dang a nei ta maw Pu Dar chhunga chuan ih chhungbuai bialpa chuan maw chuan a neih chung khanin Pu Dar chhunga chuan fa pawh nei teuh a ni. Kan hre vek keini pawn a fate chu maw? Tinge engatinge heti em em a ka padar chhunga in duh lova kan tia a rei tawh ah khan ih nei tir kan tum lo alawm an a mi chhe em a Aizawa pa kha chu Papuia pawite hmeltha an tia chu chu neih tir kan tum tlat an ti. Umm a nih tak chu. Aw khalai biak hi chu tikhan duh tawk ang aw. Ih chan chu tun tuma kan han duh chhan ber chu ka pi hi Mizoram kan hriat chin a tuna mihring damla zinga upa ber a nihna kha leh a chanchin tlangpui sawi kan duh mai kha a ni mai a, thil dang kha chu kan han zep kai ve chauh ah chauh ah ngai ta ila tiraw. I silai mu ip kha maw i i hria ang a i a tet em kha khami khat kha a mu kha i Vaibawi-a khan a lei a i Kapsanga pan ka lei duh lo a a tia tunge ning Khut khita kan silai hawh i tualbunga mi kha tualbunga mi zawk englo i fa kha khami khami pawh khan lasi chuan silai mu chu min zawrh a ka lei duh lo a tia Vaibawia chauh khan a lei a a thi rang lutuk chumi kah zawh veleh khan an thi mai. Eh, a ni maw? A nih chuan lasi te pawh kha a lo awm tak tak tihna a ni maw? A nih leh lasi zawl an tih hi a mihringa kha tak takin i va hre ve tihna a ni maw? Umm, chikha kha lasi zawl chu chu i Vaibawia chu a ni mai. Eh. Engah nge silai mu kha lei? Aw. Tualbunga mi kha chuan a lei duh lo va, Kapsanga pawn a lei duh lo va, i Vaibawian a lei a, a kap zo a thi mai a lo awm. E, a nih leh ramhnuaiah a mi lasi chu a va hmuh a. A niang chu. An mumang lek aniang chu ka ti mai a ka hre lo. Tinleri a lo kal pawh khan kan tawnga kan nuih kha chuan an bo duak a ti. Lasi kha an bo vek. Tuin maw ti? Vaibawia chuan. Sa zawng zawng chu an bo vek. Amah pawh bo a, sa pawh bo vek a ti. Sarual kha bo vek kah tur a awm lo. An lo tawng chuan maw? E an lo nuih chuan maw ka? A nih leh. Tawng pawh nuih pawh. Chung tinleri nen chuan an inkawm ve thin tihna a ni maw? Engmaw ni dawn le chung chu kan hre phak tawh lo a. Tak chu. Aw, i pa te, i pasal te emaw, i pasala pa tih te maw, i pasala i pasala chhungkua te ho kha pasala thei deuh kha a ni ta tiraw? Chuan lal hnenah khan tikhan in va chhung ve thin a, khang vel te kha Engtinge han sawi feh deuh teh nangmah khan i va i va pe ve thin a mi? Hei a dan leh he lam leh he lam hi silai man kha he lam a nia lalsa he lam dan hnih khan la zel e lo. Aw chu chu nangmah i va pe ve thin a mi? Aw Kapchang a nu khan a pe duh lo a, an lal khawp a, zuk kal ila kawngka kan hawng a, enge ni pawh an ti duh lo a, an ngawi reng a, chuti chuan an inchhungah khan tian kan hawi kan hawi a, ih a rem remah khan tian kan innghat chawt chawt a, ih Sairenge a awm chinah chuan. Min lo chawi chak sak a, a van lawmawm ve, kan van lawm ve tia kha ka. Sairenga chu an mo nu tiraw? Aw. Phulen lal fanu. Aw. Kap Kapsanga nu khan a pe ta ziah. Sairengi Phulen Sairengi Phulen lal fanu a mo hma chuan hrawn an hreawm hle ni maw in lal chu. Hreawm e. Lal sual ve deuh tak a mi. An tawng duh lo ringawt. Lal tawng duh lo ber an nia chu. A nih leh Aizawl ah hian maw engtik kumin nge in pem a? Ka hre lo reng reng kei chu i a aw pawh hre lo ka nia kha ang khan an hriang chu. Sarikua maw? Sangkazakua sawmsarih pakua ah. Tuna kan awm nei college veng a nia kumin May ni 15 mi kha aw May ni 15 kha i pian cham pha phak ni a ni dawn tiraw chumi ni chu kumin hei kan lawm dawn em? Lawm dawn e tiraw. Lo ka hre lo. Pathian zara ka tu fa ten an lawm dawn tiraw. Aw ka tu leh ka fa ten an lawm dawn. A van lawm awm em aw. Ka pi hi a pian cham a lo thlen hunah a tu leh a fa ten an lawm sak dawn a nih chu. Hmanah khan kan vawi hnih kan lawm tawh a maw? Aw. I ka fate chuan tha khawp asin. I an pawisa min pek te chu Singkhat leh pakhat pawhin singkhat leh sanga te min pe. E, a va han fel hlawm em em ve. Autein singkhat leh sanga min pe tlat e lo. E, a van ropui ve. Kuminah pawh tam deuh i dawng leh mai thei sin tiraw. Aw, a nih chu. Le, tur tum atan bikah chuan hei ka pi Hei kan han kawm a, zawhna te eng emaw tak an zawt kual a, ah kan han tawng ho nawk nawk bawk a, kan duh lai bera chu kum 107 lai mai ah tuna dam awm chhun nia kan hriat a kha a hlu kan ti em mai a, khami ka han pho chhuah kan chak kha a ni a, ka pi a la chak tha em em mai a, kan sawi tawh ang khan amahin a la kal ve leh leh zel a ei leh in pawh. Engmah la buaipui ngai miah lo, amah hian a fate hi a la buaipui let zawk. Chutiang khawp chuan Pathianin mal a sawm a, chak tha a, chakna tha tha leh zual pawh a lo chang zel sela tiraw, lo dam reng sela tiin Pathian hmingin mal te pawh kan sawm nawn tak meuh meuh va. Umm chuan in za vaiin tur tum atan chuanin mang tha bye bye u le, le ka pi bye bye ti rawh le. Bye bye. Saram sahawi la i kutin tia ti la bye bye ti rawh le. Bye bye. Ring deuhin ti rawh. Bye bye. Mang tha. Aw hei grape hi ka pi sawn. Hei hawn ve rawh min tia hei e ka pi in thil pek hlu deuh mai hei grape min lo pe a a tui dawn lutuk ringawt mai e ka pi ka lawm e aw. Kei pawh ka lawm i lo leng a i fel em mai. E ka pi ni fel em e ti a lawmawm hle mai. Kan inkawm rei sia i cha ve em? Chau lo ve. Chau lo maw? A ni chu. A ni leh tihianin nakinah i mit te khan phone a la en thei tiraw? Aw. Nakinah phone ah i lo en dawn a nia aw. Aw. A le. Mangtha ule. Umm.